Thlawhna tla Thlawhna rawn tla dup kan bula ole thlir tu le ngai thatu song song te in zawain chibai le vekule juni som pathum sang ni som ni panga ani ya tuntuma chuanin news chi sang sang kan ron lor khom le don ani nimin lama air india chesual in mi zani somli pahni lion chuanga amaro chu van doi khak takin tla in a thlawhna hi apuak nga la ti chunin he mi zani somli pakhat boralin apoi kan ti view maya boral zinga hianin kan zona thak u naw Manipur lammi te po boral zinga hianin atel ve ani video trend khatte kan en howanga ti chuanin thlawhna an thlo chuama a video pakhata an lak thlawhna chunga an screen vel function lo kami pakhatina lo cover fu lawa chung te chukan enanga tin Mizo pakhatin thlawhna tlak lima a special report ang reng dova aron nei te po kan en don ani ti chuanin hei ni zan lama khanin Israel lampang chuanin Iran ho an bom ngek maya mo Israel ho hi an huai thei view ani Iran hian in nuclear an boi puya kha Israel lamin an ngai thei lovani US lampon an mile sa Irana an be sangchi te Iran lam hian an beilo nge an be sei thu te po thu chon siama Israel lam hian in an bom ngek mayani isunin hei air india van doina to hoi Tata lampang te point champuina pe kan tuma engpon isela video trend khat in clear ho te ang ole kan kal thui mai in online manga poisa lo theina cricket si lo mel riat verole dines karthik le tangia zaman te ponin an khel vea iwa in register ringot khanin zathum kha idong thei nga lani hei tunlaya online game si sang om towa cricket si adang lamna chu phone pay te google pay le bank transfer mangin poisa te kha an ron thun dona entinan hei games danga hi chuanin inwa in register in bank account in thunzom khan in account na mi chek ni khatte po khan lo kat ve theyani amaro chu he game sa ero I chuna secure ema I bank account en po khan thunzom la engma in kat turang chi kha om ve lem lo ani ti chuanin hei cricket si mitam takinan khel towa arin tlak zia chu review te po athavia ani in register ringot khan iPhone 16 Pro kha idon theina chance kha ine ani chu wang chuanin he cricket game si lo khel vela in register khan zathum idon don baka iPhone 16 Pro kha don theina mo bu mai chung khan in poisa kha I thok chuak theidona nu na pom te tan po khel thei ve kan I iPhone 16 don theina ani le nga la chu wang chuan cricket si ilo khel ve don nia download link chu comment section lama kan pine Thlawhna tla Thlawhna rawn tla dup kan bula apoi khop mai he Thlawhna rawn tla kan bula hian hei heta kan om lai पूरे गए होंगे कोई पड़ी जाएगा मरी जाए नीचे आओ छू मैं मिलने लो उसने मारवाना है हमारे वीर से लड़ाई ने शोर करके डूबा नहीं जाए ole ti khanin video chu kan en ho ta eng pon isela mi zani le somli pakhat ngot anhan boral ngal mai hi arab thak view ni ti chunin dam chuak om chunte kanon tar langanga tin Tata lamina anthil ti turte azangna domna pek turte po kanon tar lang dona zona thak thi te po tin hei thlawhna thlo chu main hei asit nunga on screen
thil an ena video te an en thin na ang chi kha an thlo chu mai na function lo ti mi pakhat in social media aron posa amaro chu pilot te kha amo cabin crew a air hostess te po han hril ang ta ni sela thlawhna kha atla lo ve mai the ani mo a khola chiang lo om ti khan ringa an thlok chuak lo mai the ni chung video te po chu kan en don ani ole kan clear zelang ichuanin hei thlaka kan hmu hi Mizo nula zong na thak nula Manipur lammi ani ya Boeing 787 a hianin cabin crew ni in na athok ve a ichuanin vandoi thak takin ni min lama thlawhna kha tla a atlak tira chuanin kan Mizo unaw nu po hi athingal big lova emergency room ate en kol ni in adam chuale te po be seyan oma amaro chu thlawhna puak le kang kha aturu ema wangin ani po hi adam chuak thei ta big lova ni apoi kan ti in a chung te kan torpui tak zet zeta hei a melian anila a mel thasiya Manipur lammi ani ya a uyom khop mayang po ni sela dam chuak om chun po kha Indian ni ma se British kole tuini na ne yani kan tar lang zelang ichuanin hei Tata group lam chuanin thule hla an ron nei vele a kanan cheer vele nge Tata group chuan Ahmedabad thlawhna tla a thi te chu zangna dumna a pevek don juni som pahnih voina Ahmedabad airport bula thlawhna Boeing 787 a chesual na thleng chungchanga Tata group chairman N Chandrasekaran chuan thu chu siamin evan doina anu na chan zong te chu an chung te hne na zang na dom na crore khat tro apek tur thu le liam tur te po anin en kol na sen so zong an tum sak don ba ka zang na dom na apek tur thu a puang tin khona tlai na ti chet BJ medical college po an sak that vek tur thu an puang bok o medical college sa zirlai pangalai kha an boral ni in thu kan dong bok ani amaro chu heng a chiana thlengai chon report sang hi a om ve trina mo news si danglam theih ani danglam ma omani chung karon tar lang le zelang chuanin hei thlawhna kha a thlo chu mai na video hi kan endona passenger pakhat chuanin thlawhna chunga an call thil emaw an screen ang chi te kha a function lo thua mutlana ti chuanin phone a coverin mo video la in a social media ti hian atlang zara he a thil mu hi mo pilot te hne na mo cabin crew te hne na han hril lau sela chuanin thlawhna hi thlok chuak lo in an siam thamai turani thlawhna thlok chuak te po khan eni la kha a call kha ni na engine kha ni na kan pui zo lo ti video tangina lang vek ani chu tiang te ni line he tiang thil dik lo wa mu a report lo wa wang hian thlawhna hi a chesual pha te po ti la kan soisual tam lo wang han report keu mai sela chuan he thlawhna hi atla lo mai thei mo thlok chuak lo win an siam thale mai thei ani apoi khop me video hi in ho loka we are almost about to taxi but this AC is not working. Look at everyone, and it's so many people. They are using these magazines. AC is not working at all. And as usual, your TV screens are also not working. Neither this button for calling the cabin crew. Nothing is working. Nothing. Not even the light is working. Is this what you are providing? And as usual, that is why Air India is considered as one of the worst airlines in the world. AC is still not working, and today it is very, very, very hot in Delhi. And it's a Dreamliner 787. ole ti khanin video chu kan enta a video kan muang khanin thlawhna khola thil function lawa ti a hriat rol khanin han report hlau sela chuanin thlawhna te po kha an thlok chuak lowanga etiang van duina chesual hi a thleng lo mai theiani a zia lo tak zet zet ani tuna chuanin a dam chuak om chun video hi in clear ho le lok te ang ole hei video kan hmu hi ramme sa ania India chul chuak ni ma sela British kole tuini na ne ani mi zani somli pakhat an borala ama chau hi thlawhna atanga dam chuak ani heya thutna hi 11A a thuwa mo kongka
nai lama khanin a thu ni Thlawhna khati atlak khanin a puak dur ri kha ria ti chuanin hei a thutna chu 11A hi nia ti chuanin zuang chuak ngalin ama chau kha adam chuak ta ani hemi vanei bik hi an ve thina ni mi zani somli pakhat an boralatin zirlai doctor zirlai te kha an boral tel boka chung zinga chum vanei thlak takin an dam kho chuak bik ani o a vanei zia hi aturu khop mai engponi sela tata lamin Thlawhna chesual boral zong te khor khat thowin an ral dona an ti thakop ani rameza hi vanei thlak takin adam chuak a media lam te point an la kom tura ngai la anon kom hunak an ron ti chuak vele doni ole tuna tan chuan kan du tok photang